Thilmak Lawrkhawm Ep39 Thil thleng tak atanga Ramhuai film siamchhuahte Pasarina Winchester kumsang hi som pariat khan Winchester film munom tak mai an siamchhuaka he film an siamchhuah be chan chu Sarah Winchester le a Winchester mansion sak chungchang ani Sarah chu kumsang khazariat somli khan mi ho satak chung kwa atanga piang ania school thataka kalin pasal ho satak anaya fanu anayani mase kumsom ni le tlem anin anun nuam tak chu ain thlak thleng thok maya afanu athi a anu loka apasal athi tamai boka ti chuan a pasal chuan an sum don na lian tak Winchester silai siam le zor na lian tak mai dollar makta duai zanga le pasari lai mai chu athi sanani ti chuan Sarah hi achung ta thi chu atuar maya alung leng le ril runa lutuk chu a om na hmun kalsanin Connecticut a ain sonani heta hian Sarah chuan he mansion mak le dangdai tak mai hi asatran ta a Sarah hi a buai chho tatlat maya an chung ko silai siam manga mihring ka hlum te chu Ramhuai a changin chung Ramhuai te chuan ronti buai don tlat hian a hretlat maya ti chuan heng Ramhuai te laka sahim na om chun chu he in saka a phui tha theyang ber tur a saktir chu ani ta ber mai ni ti chuan he in chu a thlak kual reng maya room te chu thiatin a sik soi reng maya mun ruak om hlek te chu ati phui tir mak zela chu wang chuan he Winchester ina hian mak tak maya step engma chuan om lote khoya ma kalna tur om si lawa step phui deite a om nualani he in hi eng tiklai mai po sak reng ani ringot maya chollai reng nei lovin a saktir char ringot mai ni kumsang khazariat somriat paruka tanga athi ni thleng kumsang khazakwa somni pani thleng khan he in hi an satluan chuak par ani anti he Winchester in hi tun thleng in en thein ala oma amakin arap thlak ang reng viawani parukna The Hills Have Eyes Wes Craven a film siam lar mai The Hills Have Eyes po hian be chan chin rap thlak ang reng tak alo nei renga he film a be chan na chu hring ei chung kwa Sonny Bean le achung ko chin atangin ani Sonny Bean hi an soidan chuan Scotland a puk pakhata anupui Agnes Douglas nen chuan chung ko member som nga ve lai ania hetiang zat member nei tur chuan an u naute atangin anin thla pung zel ani ngei arin om an chung ko hian mi that thinin an sa an ei sak thin ta ani an soidan chuan he mi te hian khwal zin mal deuh te chu lo changin ti chuan an that thina an sa te chu an ei tamai thin ani ei turan nga lu tuk chang chuan heng an sa an ei sen lo te chu chi te mangin an da tha hial thin ani chu he mi te hi puk fal taka om an nia a hmu po an hu chuak hara mase tum khat chu mi than tum chu ti sualin an tlan chiat na lama an puk hi an hu chuak ta ni an rin tan chuan Sonny Beans te chung kwa hian mi za chuang chu an lo that man nge ni in an ring an vai hian thi tura an chung thu rel vek an ni pangana Psycho The Texas Chainsaw Massacre Silence of the Lambs heng film rap thlak tak le hmunom mai te be chan chu mi pakhat rap thlak tak mai et gain atanga siam ani et gainan mihring taksa rap thlak tak taka aswa samdan le anu ne na anin lai china danglam tak awang chuan The Texas Chainsaw Massacre te Psycho te le Silence of the Lambs te hi aron chuak ta ni gain hi an open lai hian mizak zum tak le azia dangdai tak mai ania azemak tak nei na chan pakhat nia an soi chu anu hian a u ne na a en kol dan mak tak wang nin an soi anu hian an u naw hian an farm ina chuan a khung thina chuta chuan Bible a chiar sak chiam zela ti chuan he khovel hi misual hlirin an khatti na zirtir thina ni anti ti chuan gain hi kumsom thum pariat mi an in a u naw pa hi a thithut maya ti chuan a hnu loka anu a thi vele ani chuta tang chuan he farmhouse hi alo ril ru thin danin rap thlak takin a siam don ta ani chung kha chu hardware dor nei tu pakhat abawa ti chuan police ta chuan gain a in hi an chui zom fu ta a chuta a farmhouse an han check chuan anti ril a fan chiang hle mai gain a ina chuan hardware dor nei tu ruang chu an hu phota ma sem hring tak satam tak rap thlak tak taka song bol an hu chuak teu bokani luru akhum luwa in vuwa te an hua a chau ka man ruwa te chu mihring ruwa tang siam te alo om bok zunia
ti chuan thu thleng thut na lai te chu mihring vun atang ten alo siam boka leggings mihring vun atanga siam te hmai kor mihring hmai atanga siam te le thil dang rap thlak tak tak alo om cheu mai ni gei na chuan he hardware dor nei tu pa chu atha thu asoya tin heng ruang dang te hi chu thlan mua la kalin mit thi ruang alo hai chuak thin ani ti asoi ni palina danan le The Conjuring 2 Ramhuai valak sister kor harap om tak mai chungchang film hlom tak mai danan kumsang hi som paria tami le The Conjuring 2 ami kha manlai Ramhuai pakhat be chana siam ani le pok he Ramhuai valak minglan nam hasaber chu lekhabu hlui to tak mai The Clavicle of Solomon ti bua alanga he lekhabua hian doi chi sang sang te thil in thup ro pui taktele manlai fin na thlengin a inzia kani anti a he lekhabua hian Ramhuai somsari pani chu lal Solomonan alalaya aman thu achuanga chuta Ramhuai somruk pani na chu valak chu ania ma se he lekhabua chuan Ramhuai alan dan le filma valak alan tir dan chu ain ang lo thung lekhabua chuan valak chu no pang hmel pu angil thla ang nei le dragon lu pani nei chunga chuangin ain ziaka ti chuan The Conjuring 2 siam 2 James 1 chuan Lorraine Warren hian thla pakhat a hmu thu le chu thla chu lukhum khum angin a hmu thu soya ti chuan James 1 chuan ngai tuan a mangin hetiang hian nan kor hangin a siam tamai niom takani pathumna Scream kum sang kha zakwa somko paruka Scream film kha a hun la chon film hu nom le rap thlak tak ani a Ramhuai film chu ni chi alho ma se en2 ten an hlawin hmu nom an ti hle ani chuti khopa film hlotling chuan chanchin rap thlak tak a film be channa anei le pekani he film siam tupa Kevin Williamson na chuan Florida College mun mi pakhatin na sataka aso samna be chana azia aloni Danny Rolling achu mi om thadu lo tak mai apaina ano panlai na sataka asoi sak thin ania chuwa chona ma po sualin mi ku thlak ching tak ania kum sang kha zakwa somkwa a thleng meu chuan arap thlak zia atilang chiang ta ani August ni somni pali sang kha zakwa somkwa khan Rolling achuan kum som pariat mi Sonia Larson le kum som pasari mi Christina Powell University alu tranve chiate chu an chen na huna lu chilin hemi te pani hi apong suala avit hlum ve boka ti chuan police te hmu turin an taksa chu ngeyom takin alo pho chuak ani anti ti chuan atu ka achele ngala kum som pariat mi Christ Hoyt chu a omna a lut lein apong sual le a that le a heta hian taksa te chu na satakin a soisa ani anua roommate Tracy Post le Manuel Tabota te abeile a Tabota hi thatma sa in voisom thum lai avita ti chuan Post po chu avit chum jom vele ani he tual thana rap thlak tak chu media alar ta hloi maya heta hian Williamson chuan news chu muin arap lutuk chu zana mu manga te amang phana he amu manga amuna atang hian Scream hi aziak ta ani panina Bloody Mary hi khoi atang emaw chuan kan lo hmel hriat to viau mai theya game chi khata mangin bathroom thima dingin dar thalang en reng chungin Bloody Mary voi thum lam tur ani a chuta chuan Ramhuai pitarin no ta thi kengin aron lang ang an ti thin ani hei hi film point an lo siam to a he film le game lar tak lo chor chhuana nu ero hi chu a hlom na ai mai in a khongai thlak thungani Bloody Mary ron chhuana chu Queen Mary pakhatna England Queen ruat masak ber ani Mary hi King Henry pariat na le anupui masaber Catherine of Aragon laka an fa ani a Mary hi an hun har satak tak atong chowa anu le apa nin thena ti chuan an ron en bolian nen hian anin kar a thalo hle ani chutiang boruak thalo tak kara chuan Mary chu kumsang khazanga somnga pathum khan lalnu aron nita a heti hun lai hian England chu Protestant le Catholika anin thren phok maya lalnu Mary chu Catholic ru tak ania chu wang chuan alal na hnuaya chuan Catholic chunga khung le vek adu ani ti chuan ek pakhat rum tak mai asaina chuta chuan Marian persecution anti mai chu kalpuin heta hian Protestant ru tak taka ngai mi pa zan hi somli le meichia somruk lai ti hlum ni in an hal hlum ani hei wang hian Bloody Mary ti ming hi alo chhuah pha ta ani Mary hian depression teril ru boina sang atok chhona sa hle a
fa anei theilo phei chuan he athil ti sual wanga shrem nia a in ngai ani Mary chu kumsom li pahni mi chau ni in a thi chan hi cancer nia ngai ani ti chuan tun thleng hian Queen Mary pakhatna chanchin chu a thalo zongin Bloody Mary ti in alar phata em ani pakhatna The Exorcism of Emily Rose kumsang hi panga film hlawm tak mai The Exorcism of Emily Rose hi Annalise Michelle chanchin be chana siam ani Emily Rose ang chi hian Michelle hian clay role ani atangin harsana danglam tak mai atok tana Michelle hi Catholic ru tak mai Germany cheng ani a ti chuan clay role chho chuan ni khoshelawa tluk thutte zemak tak taka chang te anei le thina ti chuan doctor anin an tir chuan phung zol nat na ani tin damdoi alo choa ma se adam doi chu a thok thei reng lo maya a dan mak tak chu azwal zel mai boxi a Michelle hian Ramhuai na lu chil nge ni na in ria a soidan chuan Ramhuai a mu thin thu le tu Ramhuai chuan ka beng bula min hril ruin shrem huna tlaro ti te in min ron hril thin ani ati Michelle nu le pa te po chuan ti ngai na hrelovin ti damani thei takin ti in Catholic pui thiam an roi ta ni ti chuan thlasom chung te meu mai chu heng pui thiam pahni te hian Michelle ko chunga Ramhuai nia soi chu no chhuat tumin tum somruk pasari te meu mai exorcism an ti ani heta Ramhuai no chhuat tuma an beilai hian Michelle ko chunga Ramhuai chu ron tong chhuat chang anei thina a taksa te chu aron control saka othum tak mai hian aron richuak thina ni an ti Michelle hrisel na hi atlahniam tiala ti chuan he anin boi pui chho mek lai hian a hrisel na in thlin lovin choi that lo wang te le tui in tlem lutuk wang te ani ber mai sangkha zakwa somsari paruk chuan athita ani Michelle nu le pa le pui thiam te hi he an thil ti wang hian Michelle hrisel na ngai tha wanga thi ti in an man nge a he case a hun lai in Germany a chuan a lar hle ani ti chuan he chanchin be chan hian The Exorcism of Emily Rose film lotling tak chu aron chuak ta ani Lawrkhawm ilo thlir awangin lom thu kan soya ilo like in ilo subscribe ve ngei don ya